lo ngaihtuah chiang te ziak tu sang te Ronald Johanna bung som panga chang nga kei grep chu kani nang ni apeng te chu in ni tu po kei ma a omrenga kei po ama a ko omreng na chu tam takin ara thin kei ma lovin engma in ti thei si lo mi hring hi pathian laka thil ti suala thi kan lo ni to chu tiang chuan thil tha alaka ti thei kan om to mi alo chu mai ni lovin thiam lo chang to kan ni anga chatuana rem habak vek kan ni to ania alaka thil tha ti anga kan loin ngai na hi athua kan huangin kan fel na zong zong po sil fen bol lo te khin sak kan ni si chuan pathian lom tlak o om mia don lo chu tiang kan ni to awang chuan ania mangai na pathian alo che tak ni kan boral len phal lovin alung oi na om chun afa pathi na chuan min ron tlan chua ni Krista thi na chu kan sual man kan thi ai aron o na chu ni in thole Krista zara nun na tharin min kai thole bok a ama chuan thiang hlim sual nei lowaruat van khwale tuini na kan lo nei to ani Krista chu kan dam na om chun ni in ama rin na lovin pathian lom zong tu ma in an siam theilo Krista chu kan tan fin na te fel na te thiang hlim na te le tlan na te siam ani a chumi ani awang chuan ama lovin engma ti thei kan nei lo eng anga thil tha ti ni a po in ngain athu a ti tur asoi hi ti vek ma ila rin na ati adu asoi na vek ani awangin rin na lova ti chu thate ma se omzia anei don chuang lo milem betu ho sa tak tak te hian keini ai ma in lalpan ti tura min tuk tam tak hi an ti hnemin an tho hlok zok dain arin om ma se Krista lova engma ti theilo chuan pathian atilom theidon chuang si lo lalpa rin na omin ama thil siam thar kan ni to na angeile thil tha tiata na siam le buat sai kan ni na zok hi nun puin i thokang u chuti chuan lalpa lom zong alo ni theyang pathian hian kan ti adu lo ama ti chau a tho zo to rin na omin Krista a zel apom tlaka kan tho hi adu chuani lalpa ring tu chunga a tharau thiang hlim chu chengin chumi zara chuan tharawin kan thok to zok thin keini chu kan thi to ama ring tuwa Krista chu lo nung to in chu pathian min en na po ani Krista a mi ring thar tharawa nung fel le thiang hlim ni na chu kan nei to si a lalpa rin na nen thil tha iti to zo kang u pathian lom na ni chuang lo tur thil tha ti ai chuan alom na lali so Krista rin na nen thil tha iti to zo kang u Galatia bung ni chang som ni Krista hena khen be in ko omta nima sela kanungani keima ero chu kani to lo Krista chu keima a anung zo kani tin tuna ti sa a kanung hi rin a nung kani pathian fapa mi hmangaya ka aya in petu rin a chuan lalpan malsom cheuro se